chung ko pa berin a Fanu Ṭhiannu zei tak chu a itlat mai le kan thon thu chu college zirlai kum somni pakhat mi IV ile a Ṭhiannu Sylvia ite changin a intana heng me chepani te hi in then lei theilo khopa in kom chot thinan ni nikhat chu school bana Sylvia chu apa motora aluta apa chu thinrim takin alo phuna a Fanu chu anga na rei tu ema wang chuan alo hau shepa Sylvia chuan nem takin in thleng photila kan soi don don ya ti in alo nema chuti lai tak chuan IVE alo lang ve hlol maya abas anan man lo awangin an kalna lam arem chan ema wangin lo thla ve turin aron dil ta a Sylvia pa chuan atir chuan arem ti lo hle a ma se Sylvia chuan motor dar thlang chu ati hniama IVE chu a thian thaberani thu soin alo ngen ve ta thlata apan na minga zo chuan IVE ni ti shila ti chuan motora chuan alut ve ta ni IVE chuan nunglama athut chuan alua he thina wangin malama thutaron dila Sylvia chu nunglama in sona IVE chu apa bula chuan athuta zoka motora tlan lai chuan meiche pani te chu an project chungchang soin an ti ti duna ma si IVE chuan Sylvia pa chu arokin alo chei reng maya a phei khok hlipin a ke chu motor malama chuan a lang ta dei maya ni a Fanu om ve renga wangin Sylvia pa chuan enga ma ngai lo angina oma IVE chu alo endu mi alo thunga Sylvia te inan thlen chuan apa chuan anu chia akal san le ta a IVE homai tur chu Sylvia chuan alo danga nangma che hi thian ka nei chia khongain zanin churiak mai ro ti na ngen ta thlata IVE po chuan Sylvia pa kha mu le thei hun rem chang ni ti ringin ria chu arem ti ve ta ni in chung an lu chuan in moi lu tuk chu IVE chuan makati hle a balcony tangin khopui chu a mu theya nuama ti hle ni chuti lai chuan Sylvia no lo langa an ti ti enge ni aron zota Sylvia chuan anu mu vele ati ti chu ati top ta ngala Sylvia nu chu adam thalo hle a oxygen mask wa reng angaya ni atir chuan anu chuan IVE chu angai na lo hle a IVE po chuan hole mai han tuma ma se chuti lai tak chuan oxygen mask chu aron chia a IVE chuan fem khur takin alo siam sakta a chu chuan anu ril ro hne hle a midang chuan mu po an mu du lo lain IVE chuan hlona nei mi alovin awa puisi ani IVE chuan Sylvia nu hne na chuan chakna hi abo ngai lawa mun khata changa mun danga ain son mai thina ni ti in thon thuril tak tak a shila chumi chan chuan IVE chu ama chawin teresa athua Sylvia pa chuan lo thlir renga atopa chuan in sum thei to lawa IVE bula chuan avakal tange nge a in bia kan tum lai tak chuan IVE pheikhok chu tui chunga atlalut ta dei maya IVE chuan chu pheikhok chu dollar somnga la ya ale ni thu asoya ma se Sylvia pa chuan a pheikhok man aya tamzok poisa alo peta hlo mai ani IVE chuan Sylvia inaria chu arem ti tange nge a ti chuan Sylvia pa chuan IVE chu ama a alo ti thin aya moi lo takin alo chei ta tlat mai ani IVE chuan a pheikhok hu nuang khamwang chang in a bun li a chuti lai tak chuan Sylvia phone a ron ri a IVE chuan lo lak sakin Sylvia chu partia a hruai ve tur thu alo hril tak ngala chuminia chia chuan Sylvia pa po in an ina party lian tak alo ro man ve ringa in chung cheinen an boy hle ani Sylvia po chuan na satakin a pui ve a heng thila thlen la hian Sylvia nu le pa te chu na satakin an lo in hnial le ta chia maya anin hnial thom chuan Sylvia ril ru atina hle a ma se engma choilovin IVE nen po nan chuak ta deya Sylvia chuan a chung te laka alu lul na le a hlem lo na lan tir nan a chung te ril ru tin tur thil enge moti adu thu asoya ti chuan ta tu shapa ankal ta ni dora an omlai chuan IVE chuan Sylvia chu ta tu chuve tur na lo nge na ma se Sylvia chuan thinrim mel takin ta tu te chu nangma ang mei chitan chawlom moi ti in IVE ril ru tin tur tong kam alo chak chuak ta tlat mai he thila wang hian an pahnih chuan an in hnial ta chiam maya Sylvia chuan a kal san ta deya ma se IVE chuan ta tu man tur poisa anei lo wangin Sylvia chu poisa nu chia turin aron awa Sylvia chuan poisa chu pe in akal san le ta ni reilo te nuwa Sylvia chu alo kir le a poisa pe ka khan dollar za alo chuan thu aron soya IVE chu a hril hai le a ma se engma soi main Sylvia chuan a kuta awachela ti chuan anin rem le ta a
hetiang thian thatna hi thil ho mai wanga ti chelo turin anin rem le ta ni ponan va chwa chuan silvei chuan rukin ta tu alo chuve reng ani ti alo lang ta a ti chuan mun nuam taka hlim takin anin zui chuak le ta ni mun nuam taka an thuduna silvei chuan mel tha a in ti lo thua soya iv ero chuan tuna ni lo ma la nakina chuan me chemel thatak ilani dona lom ti in alo nema dua takin asama alo chul saka adot lia chuan silvei nu chu balkonia alo ding lia iv le silvei chuan in chunga hruain khuma an mutira silvei chuan anu biak atuma ma se anu chuan alo biak tu lo awangin silvei chu aril ru na hle ani chumi zan chuan iv chuan silvei pa chu awa mule ta a news channel a amu ain ataka lo mel that zok dai thule aril ru thatna mo bela du thu te chu hip tum takin alo shila chuti lai tak chuan silvei pa chuan akutalo ti hliam pala iv chuan tua takin akut sung pui chu alo fo saka akal san ta ni party ni chu alo thleng ta a silvei thian te chuan iv na lo som to wangin silvei shwai turin an lo thleng ta a iv chuan lim takin alo chona ma se silvei pa ero chuan a fanu chu khoya ma chwa phal ta tlat lo mai in lama party a oma wangin puyangai thu alo hril ta tlat ani chuti lai chuan iv chuan silvei chu party kal tur chuan atilui ta thlata engkim alo enkol tur thu ashila aruk tak chuan iv chuan silvei pa nen chawa hun mana du wangani silvei chuan ai pa kakal lawang tin nyalma se iv chuan engkim a that vek tur thu asoinun le ta ka chuan apa po chuan rem ti tangi nge a ti chuan silvei chu a thian tin en chuan an chuak ta hloma zanalo nei chuan party chu an tanta a mi zong zong chu an nui na sa hloma an hlim hle ani iv chu tuilo sem tua tanga chumi zan chuan a mel thabi khlia hliani silvei pa chu hipna nei takin avamela akal santa a silvei nu chuan in chunga tangin heng thil zong zong hi alo clear renga iv chu arin helna aswal ta hle a ma se engma suilavin angoi reng thungani chumi nuwa apin dana akala athalak luite chu enin a hun hlim om tak tak te ngai to leta aril ru no ta hle ani iv chuan chu hun chu in pindan pakhata waluta music playing ama chavena lama zu ai in boka ma se achung rila chuan akhwa har tak sitani chuti lai tak chuan silvei pa chu alo luta iv lam lai mo chuan awakwa ta a hlim takin an lam dun ta ni voile khata room alo in hong thuta silvei nu chu ta chuan loading in an pahnih che dan chu alo thlir reng maya a thinlung chu ke chia ni apa chuan chuan lam siama thlamwana tumna in anu chu a thin rim hle a au chiam mai ani chuta iv lo luta do ta soita thlata ka thil ti swal vekani I thom nok lo ha a thimkara khan I pasal hian nangma emomin tia minron kwa palani atita thlata an pa po chuan ani khop mai athim ema kalo he ni ti in dot chu alo thlop ve a iv chuan silvia no chu zu apea chuta chuan awm ve renga relo te nuwa anu chu alo mi hila glass no chu a thloke ni silvei pan no ke alo charlai chuan iv nen chuan anin nei le ta hle a anupui chu abula muma se anin hipna chu are thailo an chakna te chu an ti puitling ta ni zanrei taka silvia lo ho chuan party chu alo zova iv bula chuan avamu ve a ma se awi chu iv bula alo mutve wang chuan arukina thik hle ni atuk zinga chuan iv chu garage traveluta silvei nu motor chu hongin achunga chuan lung oi takin ava thua lelama silvei pa chuan zing kara tangin zu alo ina iv hlir alo ngai twani silvei lo lu chuan pa chuan zuno chu thuro ka tumna in silvei chuan pan thil enge molaka thupti a hrethiam ta a garage chuan iv chu ama in alo ommeka silvei na nu motora alo thu renga va mo chuan a thin rim ta hle a iv chuan ke in kwal mai lom tima se silvei chuan mi bum tuini hi chuak ngal ro heng thil hi kanu bungra ni hi ti in a how to chia maya iv chwata ka chuan silvei ui chuan aron zui veli a chu chuan silvei ril ro chu atina zwal ta hle ani an pahnih chuan uirin omna chungchang anin hial ta chiama silvei chuan ui hian tu nge ngai na chok ti enang myang ti na chauta a ui chu an ko ve a atirin silvei lama tlana ma se voile khata iv lama avatlan ta zoka iv chuan iptia biscuit alo thup renga lo ni a chu chuan ui chu alo hip zo kani
chu thila mo chuan silvei thinlung chu a ke chia a nang po mi bum tuini hi ti in lung oi lo takin a kal santa a silvei chu college ha po kal lovin ama chawin a hun man mun pa nga ya chuan ava thua suinga chuan thuta tuma ma se hwai sen na nei lova midang zong zong nen anin an lo zia le ani na dik tak chu aron sheta thutani chuti lai takin silvei pa chu college po na iv nga kin alo ding renga a Fanu college kal lo ti po a shevekani iv e lo chwa chuan silvei pa motora chuan chu anar tlata ma se apa chuan man molovin motorin azui zela athil ti swalte wang chuan ngai damadil ta a topa chuan iv po in arem ti ve tange nge a mi mo phak lo ram noi re lama anin phur chuak ta ne konglaka chuan apa chuan kan thil ti hi adik lava kan top turani tina soya ma se iv chuan athleng vek tolom tina lo changa alexanderan anlati top thei thua soile ta ka chuan iv chuan a thalom ti top te che ti in avafia ta a ram noi lai li taka motor chu a hunga iv chu po na chuaka hlim takin ro sur chu adauta a chu a mel mu nom taka mu chuan alexandera chuan a in sum na hlo le ta a ti chuan a ni chuan an chedun le ta ni chu mi zan chuan iv chu zanrei taka alo ho a silve in piano lo tuma silve chuan in chunga lo lu tira anin hial deuh na in boruak chu alo nem le ta dewa ma se silve chuan iv hian anin chunga thil thalo engematie tumani ti arin helna chu azwal ta hle ni atuk zinga silve nu chu balkonia adinga iv chuan hnung lama tangin awanaya chumi nu dot le chu alung chhia thlak le anu thina chu athleng ta mai ani mi pathum chau silvia i iv le apa chawanin khoma silve chu anu thina wang chuan a ke chhia a ain ti pachang hlei theilawani zana mu theilavin zu a intana aril romang ang ta hle a zan khat chu anu pindan tuna iv mutna avaluta iv mut chan chu azota iv chuan inu angin min ngaila isoidu zong zong chu min shilro tina lo thlamwana silve chuan anu amangai hle na in anu mel thatna kha lo thik thin thule anu anga mel thani alo chak thin thu te chu apuang ta veka atuk le silve chuan anu motor chu atifaya chuta iv chu lo kala mun hlataka chuaklom turin arun rotta ni silve le iv chu anu motora chuan an chuang duna iv chuan anu du thu sam hnung ber a motora len chwale khani arin thu soin motor chu akhal chuak ta a iv chuan motor khala thiam thalo hle na in khala chu tlata motor chu hlo om takin atlan kwal puya silve poina hlau hle ni chuta thilmak taka thleng ta a iv chuan silvia nui na pindana ni tina alo thlir le alo sak thin la kha arun satatlat maya chu hla chu silvia nu le mi pakhat iv chau khanan shiani silvia rin hlelna chu azwal ta hle a engtin nge chu hla chu sha tina zo ta chiama chumi omzia chu anu thi ni khan iv chu apindana aum ti na ni silvia chu athin rim hle a anin hnial boy lai tak chuan motor chuan thingkung ava su tatlat maya silvei chuni khoshelavina oma iv ero ahliamane phle thung hospitala chuan silvei pa chumang ang takin alo thlenga silvei han mu chuan ata tu thar chu awa mu a motor an lo lak chwa wang le chu ta tu wang chuan a Fanu chu hau ta chiam maya silvei chuan motor khal tu chu ama nilavin iv e ani thu shilfia atumna in apa chuan athu soi pakhat ma alo ngai thlak sak tu tlat lo mai ani pindana ama chawa aum lain silvei chuan anu thara vina veng reng ni ina shia a chu chuan hwai sen na pe a hospital atanga tlan chwa atum ta ni doctor le nurse te mo lo kara muang chang ina tol chwa ka man mo takin hospital chu a chwa santa a ina va thlen chuan a wi chu ro sur noya lo oma alo hu vek mai alo khur hlok hloka chu chuan athina tirim hle a iv thil ti ni aring ngala ma se in chunga lo chuan a thil mo chuan a bar khai tak zetani iv le apa chu in nei takin an lo oma iv chuan anu mun chu alo lo avek to ti a she thiam ta a silvi thinlung chu a ke chia a ina tang chuan atlan chuak tak deya apa chuan ava uma ma se kong laka atol thlu a aron thole lai chuan ivo ma chuan steering wheel motor khalna hnu ma fia tak ava muta a chuta meu chuan apa chuan thudik motor khal tu chu iv nge ni ti a hre chuak ta ni iv chuan man mo takin dot boka soile a engki mala chiam that thelom
chung ko pa ngai ang chen kan cheng dun thei to ang ti in Alexander ril ru ne chu tum ta a maktak mai na pa chuan thudik chu shema se shemna pek a in iv thu soi chu apom ta zo kani thudik chu an pahnih chuan an phum bo dun ta a chumi hnuah chuan iv chuan silvia nu ni na le mun zong zong chu alwa ta vekani silvia alo kir le a thil om dan hmu chuan a thin lunga ke chetak zeta atan chuan anu chu khovela tanga thai bo makin midangin an ron thlak ta mak angin a hriani in chunglama iv chuan silvia chu thlem tumin tuna chuan chungkwa dik tak kan ni thei to don alom inu po khan hetiang thil hi adu don a sin atia chu thuria chuan silvei thinrim chu apuak chuak ta hiala chu ti lai tak chuan silvei pa po chu a Fanu zongin motorin atlan kwal ringa thiam lo in chan tak le ril ruke chetakina omani hetiang hian he thon thulung chhia thlak le rap thlak tak chu alo top ta ni